Yes. Robert Brown, 1853. Robert Brown, 1831. So unstained. The nuclear material stained by the basic dye khan rong an zuk pe khan rong alo la thei ti nai chu basic dye an zuk thor khan hehian arong kha lo nei ti nai chu chu chromatin ne ti dai flaming a khan chromatin tin a hing kha kwa chu chromatin by flaming ti ta ma chu bai mo ba bai mo ba la ti na la chu sing ta ro lai flaming cell a nucleus exam e om thin pakhat ani tlang pui tro nucleus pathum te lo nei nge tro normally a cell has one nucleus a then chon pakhat ai tam mo ne me thei kha so pui mo lo tu nge nei ve lo mammalian rbc le sieve tube nucleus nei ve lo chu no nucleus chu animal la chuan rbc tro chuan lens a chuan tenge sieve tube rbc tenge red blood cells tro nucleus tu chu nuclear envelope kan ti kha tro double layer membrane aron ni le ka nuclear envelope ki kung imo kan ngai tuak ya lam hi de thi itin bang kam no bang ti le chu ani lo tu ani the na chen pom ma ani lo tu rape case ngai tu chuan ma se abuse of power ka tam ber rape pa chuan nuclear double layer le endoplasmic tulang ka ek kon ka chon ribosome so chromatin kan ti ve chromatin ti nge yang chromatin ti nge DNA kan ti hi tro chromatin chu network of nucleoprotein fibers nucleoprotein he dia nucleus of to chromatin ne he kan ti ene chu chuan cell division of don khan chromosome sama hian arrange structure aron pack tha ai separate the na a mai chuan a dar nuwa ya hian chromatin ti chi tro DNA ha a seizong chu exam seizong ka DNA hi heteroma kha ki han thing do ne DNA sil tuk tro khatin ka ai pack khap ala ke atan ziranga histone la ke ai pack khap ani kan ke ma ni ko chunga tan chromatin chu emo network of nucleoprotein fibers network of nucleoprotein ava in na histones one number 2 na known histones and RNA one cell division chromatin hawi a condense arungal chromosomes mak vedem ne tro kan tak chuan hian kal shel lo thil mak ui hi thena cell division here condense a condenser chromosome chromosomes kan che the do chromosomes chromatin ti nuclear membrane te nuclear envelope te nucleolus chu hetian ba kin ron chok la wa
อี